tuk cho nuam vekule Vawiin nun kong Hruaitu ataan pathian thu eng Hunah nge kan Tawngtai yang ti kan ngai thla ho le dona he thu hi lalpanen kanin pol na tan kan lo mang le theu don nia efisi khomite ne na tir ko pola le khathon bung ruk chang som le pari thu hi lo ngai thla ila Tawngtai na le dil na tin reng in eng hun po a thlara wa Tawngtai in chumi konga chuan mi thiang lim zong zong tan thanem ngai tak le dil tlatin ngai ven ro u lalpana thu mal som ro se amen mitam tak boina chu hote angin alanga nima sela thilpoi mo tak ani eng Hunah nge ka Tawngtai yang eng hun hinge Tawngtai na hunata na thaberang ti hi ani a he thua hian zo na te po kadong ve to thina ni ring tu nun le arin na konga athil ti rang rang heng in khom te bible chiar te Tawngtai te chonghei Tawngtai kan ti te le midang tran pui te le thil dang dang hi apui mo veka in thada san che ni lawa kan hun nei le kan in pek na ang zia zela ti reng ngai chi tha tham thiang hau lo te an ni mitam tak chu kan nun atluan deuh lai te kan harsat vak lo lai te kan hrisel na athat lai deuh te hianin kan in thla da ta mai thina enga mo nuwa mang ang taka kan omle chang hi alo om thina chung Hunah chuan lalpa min puiro lalpa min chang ro ti in man mo tak hian pathian hi cherum rum tur hian kan be se le fo thina ni hetiang deuh hi nangma ni ponin tong to mai thei chap chunga mang ang taka lalpa min puiro kan ti lom lom chang hi om fo thina ni ani na taka chuan ring tu in thla da tak tak te hi hun harsa alo thlen vele atal buai amang ang na sa sa le atap ring ring au chel chul thin te ani fo maya lalpa Jehovah pathian nei tu chuan ni tin a pathian chibai abuk thina chu apolin a Tawngtai turani pathian hi emergency call chawa call turani lo tirko pola chuan Tawngtai na le dil na tin reng in ti thua soi hian Tawngtai na hi dil na ringot ani lawa Tawngtai na le dil na tin reng ti ani chuan Tawngtai a thil dil na ba ka hian Tawngtai na hi thil poimo takani ti atar lang nga la Tawngtai na chu pathian nen thlarawa in pol na pathian nen thlarawa in zom na pathian nen a len dun na kan thinlunga kan feeling te ama kan ngai na thu te ama kan thlak lel na thu te ama kan mamo thu te ama lalpa chu kan za kan tri mai ne lavin kan mangai thu te hrila a thu zom zel thei tura apui na le a hroi na dil na man ruwa spiritual connection siam na ani na helai thu hian min tar lan sak ani thanem ngai tak le dil tlatin eng hun pu a thlara wa Tawngtai tur kan ni thu min hril hi i thar le thewang u Tawngtai na hi pathian kan mamo huna ko na man ruwa emergency contact ani lova eng hun po a Tawngtai thin mi Tawngtai na chu nun phunga nei a lifestyle anga nei tlat mi ni turin hun rem chang in siamila itang mar tlat zelang u mi kan boi to hun rem chang kan in zon lo chuan nileng darkar somni le pali ni khata minute sang khazali somli chung hian minute khatang ngel po Tawngtai na hun mang thei mi lo hian ring tu te hi kan nileng thak the ani chuwang chuan eng Hunah nge kan Tawngtai yang kan ti chuan pathian thuin min zirtir na chu eng hun po athara wa Tawngtai in ti hi ni a mai mi chinga Tawngtai na fian rel hun kan man theilo poin na thok chungte engamo thil poimo ti chungte hian kan rilru kan thinlung hianin lalpa lam hoin kan Tawngtai nok thei tho mai kan thian pa chuan konga ka kalte hi ka Tawngtai pa ring thina ti a sapho te hian prayer work anti ten war ema
chuwang chuan kan hun nei zia ang zelin eng hun po a tawngtai thin tur kan ni a pathian hi kan mang an le mamo huna chawa emergency contact anga man tur ani lova akhat to khian kan be fo tur ani ti hi tukina izir sok le te ang lalpan na thu kan zatan mal som ro se amen I tawngtai ang u lalpa kan pathian chungnung ber min mangai tu tukina hian eng huna nge kan tawngtai ang ti in devotion toy te minute ruk tha lek kanan mang ho le ta a kan lom hle mai he thu mang hian kan hne na thu sei la lalpa nangma ne na leng du na nangma hi akha to ka awa nangma nen kan nin lai chin na tinung tu ni a lalpa ilama kan ril ru te kan thlek tira inhe na tharawa in thoi na tawngtai na manga kan hlan fo theina turin he thungai thatu te hi kan zawa in mal min somin min hruaila tharawin min zirtir la tharawa tawngtai dan te nangin min zirtirin lalpa imi te hi tukina hian atharin kan thinlung min ti harle thewang che min chandam tu kan lalpai su mingin kan dile amen lalpan mal som thep cheu ro se nilen duam le vek ule